Sang senu kan ni a hello chan du takte chane la lo leng lu thin te chang senu lo de te kan ni hlama chang senu tan in ti fel dan awlsam kron soi le don ni he in huang hian kan in hi tuna hian in anok khop maya thil reng hi ani in tur lawa om tam khop maya in thlashung le zakru tak chungin karon lakwala nok khop mai tro khu tawelte thutlenga oma chang chenu ni chuan kan fa ten eng emo an lo tin noka chhuata te khu eng emo kai noaya hei thom na suk turte muna om lawin washroom om lawin hei chauka te ron la lang dona hei en la box te ma emar first aid box te om na lo tur oma changbom te hei thil sang khan ni noi mai ni chuan ron lakwal dona engtin nge kan inte awlsam ta kan ti felfai thiang hun hehlo si in ti kha karon la don ni hei chauka kan lo enzawa helai hianin dining hall ti ming choina lai kan ti ve om ve a lai hian ki dawhkan ah te thil ni lo kan fa te bag te om noi mai tiang khan hei kan fa te toys te da room maya chu awlsam taka nge hun hek si lawa ti faidan ka lo sei don ni lo enzel ru ti hian ka ti thin dana chuan helai block khat hi ka finish popanga thithamem chuan helai block khat hi ka finish le popanga kan inte amoi lawa mi te in angina felfai lawa bungrua te bokan nei thalawa ma sengin awlsam dan le chet awlsam dan kha karon hril don chu ni chauka kan ti leang lo ta tiang khan step 4 in akal theini chu kan chauka hi mo kan in hi in hnuai hi tiang khanin kan ti fel chho don ni hei in muang hian eng emo hi om noya so the te teng kan lakwa langa tiang khan block te ten kan ti fel chho charang sabera chuan thil reng chu thil om lo tu tur hmuna om chuan mun hnop ani phot mai ni chuwang chu helai hian rizai pante angkha thutlenga lo om thura zana na pang ho te hian an mu thianin puan hi an la thina sin tur hi thian apa po ni tho thutlenga mu thin sha tamo thate ron sik chhoutana chuan ti hian kan seng hoi photang om na tur da turin kan thlep felanga chuan heng thutleng enge chopilo hote om nuai mun nuai kha kan ti fel don ni chuan hei parda te po hi kan zarin za hetia po phei top phe ni lawa ai angil felfai tur ni chumo chuan dustbin te po hi kan payanga om noya hetian kan tianga chuan thil reng kha om lo na tura om chuan nok ani mai ta chuan hei parda te po kan zar lawa parda kan han zar enga tikhan chuan helai room te bial te kha ka ti fel phot don ni chu chuan mun te kan phiat anga kan phiat fai nga helai kwal kha mun kan phia in doormat hnuai te thutthleng hnuai te kan hall vek tur ani kan hall ang kilte hei angin kan hall chhuak anga chuan hun kan phia hian bang te hi kan hall pa tur ni hei ten bang ka te mo hian mun phia ina hall phak chin anga hian mai mom ril te hi lo in zam thina chu wang chuanin bang nuai lampang te hi humun phia pa han akar te han hol zeu zeu lemo a ran pa mai mom ri hol chian hi angai lo ba ngai ve lo pha thina ni chuan lai block kha 25 phutang ka hun phei kong ra utuka ei ko sem ja chu ten alo ngai ta hetiang ang niam ang khamo tiang niam bangkil karte tiang kha hol pa thok hi thachin ni chumo chhuat chaw phet lo khan chuan helai block kha kan ti felfai te phota
chuan dan tur angin kan rem le thlapang ti hian chuan ka en dik le ang so tikhan helai room chu mi ni khat le ka lo felta le tlata chuan hei ka soiam zia chu bangkar ka ti chu hei heti hian in alo omta a hei heti angkar te hi mun kan phia pa hian tian kan ti thwa ka nga tikhan chhuat ngor ngor hol lo khan mo hatiang khan bang han hol pa thwak te kha tha em a chuan next a chuan helai hi kan ti fel vele don ni so helai vel hi mo so am noya chẳng khan thì phải để đón nè lộ khóc mấy cho sờ sờ anh thì đón nè mà cho anh tại hắn nín hey thiếu hi felfai lâu nói cho bị lo tiếp bộ nó tụt lâu quá hay nó bằng tôi tiếp bộ nói mà cho anh hey remote control te hay te han bin parte hi thaven ichuma hian chuan hei ka fa te an le khabu te zir lai bu te tarmit cover te chuan an kor te han thil om lo tur kha om seu thani thil om lo tur hi a om lo na tur hmona om chuan bol hlo ani ti hi ka fa te ka zir te dan po ani a hei heng te po jina sakor fa te ber kor nia ti hu atan lo da vele topa chuan remote control te hi thut thlenga lo om nuai ten an kal sana ti khan fa kan lo hlana tin kha kan ti sel zok zok thin ani chu chuan ten parda te po kha chuan nuai lo khan inzar ta ang se chuan towel te po hi om lo na tura om ta a chung te po chu kan thep fel le ang mo ti khan helai space kha chu rei lo te chung khan kan ti fai le do na ni chuan hei heng te po hi kan da fela nga kan da sona nga chuan om na tura kan da nga chuan thong thong ti po ti ha kan da siam kan man lo chuan heng te hi kai ve si ani a chuan ti khan helai chu helai han le kha paper te lo om buka kan pai nga hi bo hi hei kan pai do ni bo lo te po bom le na kan pai ze nga yang khan chuan hei ta hian thom no suk tur kha tan lo om tun boka ti po kan da anga suk na tur hina kan da chuakang mo washroom a ka da a chuan khatia ka ti zo kha chuan kan phia danga dusting kha chu to bera ti turna dusting hi mo ti khan felfai de ta thut thleng te po lo bal thil chang chenu ni chuan ti khan kan ti fai nga thut thleng ti fai hi chu nakina noi de hi chu ni tina ti theilem lawa rei lo te chunga in ti fel dan kan zir tir ni chu chuan ten kan han phet le anga hon phe hian dormet ma hi dormet hi thin nge nge tur ka ti thina ka fa te hi chuan thil om lo thil an om lo tur mun om hi nokani bol hlo ani ti hi ka shil dan ani ve a chuan ka thut thlenga te om lo tur om trewa khang khan ina ti nok ta ni chu tian dormet hi ti fa nge nge tur na the chuan pona thin te hi tha ma se ni ti na ba thin kha chu a thei dik lawa azwal pui dormet noi han phia te kha tha em ani dormet tam ta ki chan kha chuan dormet noi den an phiat lawa an phia kan top zela kha kha tha ka te lo thini tu ma ke ma chuan dormet hi choi kan nge nge tur nya chuan ti khanin helai area kha lo zo le nei do na tiang khan khatiang zel khan mo bol ho hi dustbin te room than thana kan chop thina dustbin hi chu thei thram chuan ni tina clear hi apoi mo a bol ho hi mo thouten eng mo ten lo paya kan fa ten thouten an bom thin wang khan ni tina clear hi tha em ni tam lo hi chu ti han
kada khom mai thina tlem tuka ta kha he kan pai ang te bro ni tin kan thiana chuan he kan lo zota a vai kha chuan karon da lo me a rei tu ka nga inning palang chuan ti khan a block zong zong ka phe fai vek nuwa khanin chuat kan no le don ni chan chu le lampang no le lampang no lo kha fu lawa chuwang chuan kan phet fai vek photanga chuat no kha chu kan tananga chuan he helai hianin e chawka hian thingpui fe thlitna hian ti hian adan ka da a hon chan ka da boka chan chu thochim hian an bom ve du em a chin ne ate kan da ni lem lo chuan khatiang khani tina ti fai angai ve a ni khata voi ni talte chuan thleng kan silin kan da hulta a chuan kan da hul kha omna tura kan da donin shuk fa hi tha em a chuan heng thleng kan da na te hi silfai ve de urangila a be ve du em ani chumo chuwang chuan no te po kan lo sila hetia khaina kan nei ni pon khai top lovin khup hul phota chumin ho ashuk faya hetia khai le hi atha a chan chu a chunga hian thochim te po tuya khan an lo lut ve thin ni chumo chun helai hi ka thleng shuk na da na ani a tuna hian hei dang chu ka suve ka ti hian a hlom hian ka da thina a chung ka mangs masa a tiang khan ti hian ka da me ya ka ti ro nuwa mo a ro thapin da felfai thin ani a hei hi thil dang da na chu ni thona in khami da nan ka mang tangkai dei ni chu ti su paper khai lawin mo hei ka fa pa le apa place to palu line ti Father's Day and present ni a tiang khan hei kan chawka te po kan lo ti felfai a thleng felfai hian chawka te po ti felfai ve em thil ni chuwang chuan helai hian kan dining hall ti vele meng lo oma do kan te kan han clear a khatianga kan han clear kha chuanin mu te alo nuama in felfai kan lo nei ve ni me chang che in hi chu ni na taka chuan felfai theilawa he rong te po hnoi anga em to kan in te amoi lawa mi angin ma sengin kalo shil vedu chewa wangin karon da lang ani a chuan khatianga kan hanti fai to nu khan dusting chhuat te kan no effect nuwa a top bera dusting ti thin turani ti pokha kan soitel le zoi ni chu pan hey ponchia hi microfiber ve nya hi phe hi chu romal ta na an siam ania hei par theka mana nuam thil a hip do em wangyanin e ponchia ka manga dusting ti nan mo hip thalu tu hi chuan ti khan mun kan phia zo veka chhuat ti kan no zo vek no dusting hi ti chau tur ni chumo dusting ti dan ka soi kha side ti thin tur ni a chuan tiang khan hei mo tiang khan dusting ti te hi apoi mo em ani anti felfai a hian mo furniture nga phechi ni phe chuanin dusting ti hi poi mo lu tuka khan dusting kan ti anga chuan hi await tur ni chu nong hu ni lewin nong hlek tur na chuan khati hian arawa susuk le ngal khan he raw le nong ka kenga chuan kan arawa kan ti kha nong kan ti kha raw khan tian kan dry le ngal ze ranga chuan a tha ni chumo chuan dusting ti kha kan ngai poimo thina nga kan thut thleng ban te alang thing ang zong ni chu yang khan dusting ti kha poimo em ani chu chuan ni tin pun ti thedan chuan ni tin ti hi tham a sengin chang chhenu tan chuan ni tin ti harta chuwang chuanin ni tin hi chuan kan theilo chuan ni a ompui te kan nei te ni lem lo chuan ompui nei tan pe chuan ni tina in ti felfai in fai taka chen hi chu anuam em ani ti te kan soitel venga kan ti khan pot te po hi han shu ila mo te han shu pa vela no te han yan pot te kha avar pe chu en kol nuama fai du a pona kan da ani lo chuan thil var hi chu in ti fresh ni chu mo chuwang chuan pot te po khan shu ka te han routine anga han nei ve ka khata voi ni thumtal ni tina kan theilo ni po in voi ni thumtal wai kan han inti fel ve khanin nom thin ni chu chuan ti khan inti faidan awlsam le step kha karon hril chawa kan phiat anga pasabera chuan thil ani lo om timila mun lo om kha kan da felanga chuan kan in rem fel nuwa khanin mun phia kan tianga mun phia zota chhuat no zota dusting ti khan step te khom ve ni chu thlir tu ten zawain bye bye le vek phot ule